Manlai ti by NDK Zarzoliana Manlai thil thleng ni awm tak ngainom angreng tak si hi kan pi le pu te ti a hriat tur awm nual maya vanze mali chanchin te rung dil chanchin le tham dil chanchin te hi angainom thin khop mai vanze mali hian chanchin ngainom taka nei nin an lo soi thina an soidana chuan manlain vanze mali a hian sangha tam thei ema trum khat chu sangha tlang hu kan rela ti chuan vanze malia sangha bo tur chuan an thok chuak tamup mup mai vanze ma chu anjinga tlangwal tlom ngai le huai sen chuan vor ania limong lama sangha an thi tlangwal na zongina an chhar theilo te chu tlom ngai takina chhar ta zela trum khat azuk lut le chuan sangha lian zet mai moem hi arui alo leng kual vel amuta ni vanze ma chuan ulsam takaman mai thei ain ring tlat maya chu sangha chu limong lama chuan awm zui ta zela otopa chuan puk chunga atleng lut ta dai mai le vanze ma tlom ngai ta pheng chuan puk chunga chuan alu chil ve ta zel maya vanze ma puk chunga abalu nak chuan ambei sei lo le arin lo deuh main triau pho nuam deuh hmuna ava chuak ta phong mai le triau pho a chuan putar pakhat hian nang hi alo hlai del maya makati na hlau tangi mai ava po ngam mai lova ma se tlangwal tlom ngai le huai sen ve na pham chuan hlau chung chuan ava panta kapu helaya sanghamoi tak lo lut kha ilo hmumi alem khoi ange om tak le ti na hanzo ta chut maya chu putar chu puk huai lo ni reng mai tin asangha po kha sangha tak ni lovin chu putar phapa nik chu lo ni chu putar chuan vanze mhne na chuan tlangwal man mo takin he puk hi chuasan to khai tun hi ka fa te om lo lai takania an ron ho vai zongin nungdamin chuak reng lowang tin a lo hrila vanze ma chuan a hlau tangang maya khor hlok chungin chu puk chu a chuasan ta dai mai ni pona chuan nuwa chuan puk chunga thil ton mak tak chanchin chu a thian te han hrila a thian te ho chuan alo oi sakta reng lo mai oi ta ka ruangin an dot soya an lo pu saka khoya li chunga khomwal triau pho wa omsu putar po chu thilom ho lo turani chu izuklu lea nang trom iron lak chuangat lo chuan kan oi therte lowang oi lo turani chu anti khum ta phiar mai chu ta le tlangwal tlom ngai vanze ma chuan chu tianga inoi du thlat lo ni chuan ka thina tur hial po ni se ka zuklut le tapo wani ang chu ka konga hian hruin min han hlingula min hlim na hrui aron che dat chuan min phot chuak le thuai don nia atia tlangwal ho chuan vanze ma soyang chuan a konga hruin an hlinga azuk lut le ta ni nakin dewa chuan an hling na hrui chu aron che ta dat mai le an han nu chuanak chuan vanze ma lu chu alo bung reng to mai tin a thu soinem hne turin nang trom tlem chu aron hum chuak ani an ti ani a thian te chu anin chhir hlom hle maya ma se in chhir chuan omzia chu nei to silowa heta tang hian kan pi le pu te na tloma ka awanze ma thi ti tong kam hi alo in chher chuaka tin a che chulna li po hi awanze mali ti lan huata ninan soibok vanze mali hi aizo le lunglei kong pui kan na thlang bel pui lui chhuak kiang li hi niran soi thina then khat ve thung chuan vanze ma che chulna chu tuirum li ninan soi ve bok rung dil chanchina po man lai kan pi le pu te khan ti mak deuh soi tur anlo nei nual maya tum khat chu pakhat hian rung dil kam vel chu lowa neya san tam em awangin mangkhong a chuanga amang khong chu arak na samaya zan khat chu amumanga chuami pakhat hian imang khong hi isut wat turani helai hi kan ramania imang khong hi isut wat lawani chuan nangle ichhung te ta na poivia wang anlo ti tlat maya ma se chu pa chuna mang khong chu arak ema wangin asut ui hle maya thlasik mu mai chu enge mani long chumo kasut hle longe tin asut du talawani chupa chuan amang khong a han in le nak chuan
a fasen te kutbor pahnih chu amang khawngah chuan alo del tareng maya makati in a hlau tangi mai amang khawng chu a su ta ni mahse ani turang ani zo to sia engma so to lova maktak mai chu mi hnu loka chuan chupa phapa chu natlok po ommi alovin athitam aya ain chhelu tuk chu o kamumanga kamang khawng su turamin ti lai khan lo su ta hle hleila hetiang thil hi kan chunga thleng lo tur ati vong vong mai ni an ti ani kan pi le pu te khan hetiang chanchin thil mak deuh deuh hi soi turan lo nga khop maya tramdil po hian hetiang deuh hian chanchin mak deuh mai le a hming pu chan chu hetiang hian an lo soi thin ani man laya rolung vela koilam ho anum lai hian nu parek hian tramdil ruam hi lawatan an neya an van doya siamin an pa chu aboral ta thut maya anu pui chuan ama chau chuan lo chu ain kolta ni tramdil zola chuan an tramkung khat thabik deuh mai pakhat hi ading fal zu maya chunu chuan amumanga chuan a pasalin khalai zola an tram thabik deuh mai kha imal somna bulani kha thatakin enkolla duat hle bokang che tin a lo hrila chunu chuan amumang chu a hreran maya chuan tramkung chu aduatin tuinen a theiang tok tokin a chawm reng renga chuan trampo chuan a ngei hle maya a thang duang hluah mai mahse chu mei thai chu pathoi pakhat hian aron hela reivak lova anin nei tamaya chu tianga nupa anoni veta ka chuan nupa inkara thuruk zep ni ne umathiang ngai love an ti poni mana chunu chuan a pasal thar hne na chuan amumanga a pasal boral ta thusil te kha ambo bang omlovin a hril vai takel maya chu tianga mani pasal hlui te hriat rengna thil alo ti thin chu chunu pasal thar chuan alo lom ve ta hau lo mai chupa chuan anupuin an tramaduat em mai chu apo phoi sakta dai maya mahse maktak main chuan tramapo na ko tang chon tui chu aron pu ta chiam maya dilian tak alo in siam ta pum mai ni chutia an tram apo tak wang chu ani che kang chu chupa po chu reilo te a natlok na po om ho lovin athi vele tamaya chunu chuan kum khat chung lekin pasal tum hni ngot asun pha ta hian mai ni chutia an traman po wanga dilo in siam ani wang chuan a hminga chuan tramdil an lo ti ta ni an ti ani then khat ve thungero hi chuan he dil kiang vela hian an trama that du ema wanga tramdil tia phua ta mai ni an soi ve boka ainga po chulo ni se chanchin kan pile pu ten an hunlai tanga thon thungai nom tak nei dil hming thang tak chu ani ve reng mai ram huwa in min choi kum sang ni som kum tran tir lam kha niya kan khuwa tanga dar kar khatvel kal selon phul muna sun hnura zet mai chu ka changa khuwa tanga ka chhuwa hian tlailam dar thung vel hani to ome selon phul mun le khoin kara hian ram pakhat chi akal tlang nga ya chu ui khai ram zau pui mai niya chu ram ka kalpel hnuwa chuan selon phul mun chu ka lut ta helai sun hlu hi ara hunlai chuan kan kho chalak na ber hani thina chan mun tur siam chapangai lem lova chan mun lo om sa chuan chuta chuan kalona thla chu ala sik deuh boka kalona tanga dar kar khatha liam chuan khuwa chu aron thim ti tamaya una mel hai hun kan ti vel bora chuan kapia maya hian sathom ni ngei tur chu aron om ta in ring tak chuan kalo oma ma se thok le khata chu sa chuan lawani ti hria tak mai hian atlanta phut mai le angai na chu ka hrelo kher maya chutia enge hlawang o ti vel ka ngai tu lai chuan ka thlang lama tang chuan thli hian miron beng deuh sok maya ruatel chu ka hrelo na in kanin dap chuan ka thuam hno chu alo hu deuh chup mai chuta ka thlang mai tang chuan no sen trap thom hi aron chuak zuya hlauna chu pakhat te ma ka nei lo na in kaumero chu atinuam chi lovani achan po hlaumi lo maila mintina ve thei tho ti ka hriat wangani tin thil thendan uluk taka kan ngai tua chuan ka sa chani na a hlau chu mihring emo sai mo ni lo ti chu ka chiang ta viu maya chuta man mo angreng tak chuan ka chuka kholam pan chuan ka kala soi to angin hlau wanga ho ka ni lova film khora wanga ho ka ni bok
kain veng uluk viau maya sana en tur om chi lo na in ka chan mun ka chua chan hian daruk arla ri lo hreta ka kal zela khua ka thlem chuan engma thil dang ngai tur lim lo chuan ka intifaya zan ria chu ka ei zuya chutia zan ria ka ei zawina sana kanin chuan zandar sari po lo la ri hau lo ni chu ka kalnaram le ka hun man dan te kan ngai tua khua chuan min som thum ai rei kom to ti chu ka hre chiang mai sia mutmuna chuan ka hon kong le a hmuna ka thil ton te chu ka ngai tua le ta thil dang zong chu chiang takin ka hria ma se khua le selon phul munin kara ram phar zau zet mai dar kar chan ve ai ma rei kal ngai ui khai ram chu ka kal ta hau lo ti chu ka hreta ni mun dang zong chu ka kal nge ya helai rama akal ngai rei ber na lai ro ka kal lai ka hre hau lo wa tin ka hun man dana tangpon ka kal lo ti chu ka chianga ka kal lo chu makati viau maya ma se chu ai makati ro engtin nge ka oma ka hre hau lo mai kha ni voi khat ma kamai mi chingin ka hre lo wa han boemo ni khua hre lo wa han omemo po ka nei hau lo wa ma se helai ram ka kal lai ro ka hre hau si lo thil mak tia po kha thil kha chu amak ber po la tling ve hi alin ka ring kan khomi te zinga po ka soi fo wa ngai dan han nei thei po pakhat ma anom lo wani no pang mak tak ka mu he thil hi sangni som panga kuma puliana thil ton hania kum sangni som panga kum top lam kha nia Christmas a hnai to khop mai kan khuwa chuan women strike ma wangin mani in tur chuan po a thei me ulowa zuzua them khatin kan kho thenama mi an cholu ta women strike ma wang chuan zumana sang hle maya keni ang tan chuan mas le kum thar buak beta ruina tur le chu thil thei ani lowa chutiang te ni wang chuan kan kholui pakhat tuipui luya zu factory nei tu liani ta chu lak mai tumin tuipui lam chu kan pana tuipui ka thlen hian chamadar som pakhat vel hani to ome amun ka thlen chuan nuliani thlauna ma chun ka kala nuliani hlowa te chu anlo ho ve ka wangin ama chau chuna lo oma zu chu alo chuang mek bok nen ain dai lo viau maya nuliani chu a theyang angin ka puya chunulama chuan ho mai ka tum ma se nuliani chuan be se nei nge zanin heta riakla naktuk lama hola iser tur chu poisa ngai lovin I hon mai don nia tia chutiang te soita ka chuan ka amen rang khop mai chuta nuliani nen chuan tlai tangin kan han nuai tana kanin hnem boka kan chat thlan hle hle ni nge yang ka har le me hi chuan jinglam da hni vel halo ri to ni nuliani nen chuan akhuma chuan kan muwa kongka po kan kal hau lowa ke chu ruak tangkong chuan kalo mu ni nuliani ro in thomhno a havek thunga nuliani pia chuan mi pano pang kumsari mi vel hi lo mu ve rana amutui viau mai ka thowa manlawa in theilai lom le tin khumhnoi plastic litar nga khata da chu ka khai chuaka tap chaka mai chu chemalin tap chaka chuan sunhnu chu ka se mea ka in zui ta ngalani nuliani le afapa ni nge torero alamutui viau maya ka du to kai nuwa chuan nuliani lam hoi chan meilum chu ka aya nuliani lam ka en reng lai chuan nuliani chu aron tala apon fen te chu tola amal chu thui takalang chowa harfim taila mishinga zonga kailo ber tur ni ma se chutianga ka ruina nuliani mal pui kan mu chu rel rusual chu kapu chho tanta kongka chu ka kala khumnama chu muang chang chon kalon kai ta ni nuliani chunga chon ka chuang kaya apia apapamu chu ka hena alamutui viau mai nuliani zen kan tumlai tak chuan ka piano pangmu chu aron khu khat maya chuta thomom na lam chu ka hoya ka pia maya no pangmu chu alo hara alo thubun mai alu chu alian hle maya engtin nge angong chuan azo ti mai tur he ni ahnar ko dinglam tang chuan thisen rei to ti hria tak mai hi aluang chuak boka ka hlo ema wang chuan nuliani chunga ta chu ka chuka ka au wak mai bok chutia ka au wak lai chuan chu no pang chu rang taka chein tukbera chuna chuak zuya nuliani chu aron menga enge thilom zia tin angai na hriat lo mel khop mai
chuta ifapa kha alu thang bakania ka ti khur deuh hlak maya nuliani chuan tu ka fapa mo aron ti ho mai ibulamu khatin ka chhang vele maya nuliani chu aron thowa kan pahnih chuan tap chhaka chuan kan thuwa thilam zia chu kan soi tuna nuliani bulamu afapa ni mai tura ka ngai kha afapa reng alo ni hau lowa tin nuliani hian amudona kongka chu akal thap bokani kha thil kha chu amak ve ani ram huai sachuam tunrum chu thilmak le danglam takmain soidon te ang thil hlawm lu tukle multhi handin urut na turang chi kha ni lo na in amak danglam ve khup mai ke hi ka seilena chung kwa wange ni doni ram huai le thasang ti ve le kala tong hau lowa kala ton ve lo wanga ni nge yang atong tu ten an soi po hi ka oi zen lowa tin lasi an han tiang phe hi chu ko oi lo bur thina pasal thathon thua lasi omtel te hian alim tlata hrian na kane wang hian ka ngai thazui to lem lowa tin lasi na sahual bik enkol bik kan nei chungchang te himin hril fo thina ma se ka oi ngai lem lo amai ro chu hun tampo la lem lawa khan kapu kapiana pu nge mai kamirin em inti du ate ang chumi chuan an hun laya kan khopa pakhatina athil ton min rila karil ru po asoi danglam hne viau mai hetiang thil hi kan pile pute huna khan awm nge rin na po kanei len pha ta viau rengani kapu soi mangin kan khopa kholiana hian kumsang kha chakua samsari bor vela ton ani mela akum chero asoi thei bik lowa tin aton dan vel tak tak chau min rila wangin min ril danang ang chawa han jiang chi ani lo wangin ngai thlak te nom jok nan karon siam rem deuh ti mino hria sakula keima tonangin karon da mai ange sangkha jakwa somsari kum tran tirte ania fatha ka chhor ve tran to nen haram wale thangkam bak engma ka ti pe me to lowa hemikuma po hian thangkam na hun halom lo nen kan khoram pakhat liana munram kan ti maya chuan sunnu changin ka chhuwa ka he sunnu hi ara reba ka ara po thaleya tin awmna munin hazer bok nen sa hian andu viau nge ni khuwa tangin anhalu tuklo bok nen tlaram dar thungvel bora chuan chumilam pan chuan khuwa tangin ka chhuwa ka kongza le rim thatak ni boka amun ka thlen hian ni chu ala sang ang reng viau mai chan mun chu arem lai taka karina chuan ka siama thlasik ni hi arei lo wangin muang chang lem lo chuan chan huna chuan kalon kang thuaya rei po kala thuman lo kapia maya chuan sakhi han huk deuh rai thawm ran chhuwa ka phuru kher mai ka silai chu ka thlek ton sek to mai sakhi thawm chu aron hnai zela rei lo te a chuan sakhi lian thazet mai ran chuak ta apian chu thanel nol takani sunhutla chu aron ei phei miala ka channa tanga nai tak aron thlen chuan ka silai chu kan tin ko ngal wa maya silai puak chuan azui ngal zat mai bok ka silai chu khului maya zen kalo thun tam bok nen ka tu khum chu angor dop theini ma se ka hnuai maya sakhi lian em mai chu a che lowa lau mel po pu lowa ka fu lo ti po ka chiang viwa ka silai mu chu ka thun le sok mai sakhi omna lam hoi chuan ka tin le ta ma se sakhi reng chu alo om to hau lo wani chu amak ka ti ma wang chuan ka chan khana tang chuan ka chuka sakhi din namuna chuan ka kal phei thuaya ma se sakhi nu chu pakhat ma om lo wa sakhi din na zona chuan mupui mal chu alo tlawa mai makve takani ka thel lawani chu karing ta viau maya achan po ka thel nila silai mu kha le atlum nge yanga ma se sakhi adina zon taka ka hria ta khan alo tlatuk mai sia thil makve tak chuni silai thom om to nen sadang be se chi ni to hek lowi thimhlima chuan kholam pan chuan ka kir le tangut maya atuk tlaya chuan kal le chukala tum viau mai thung khuwa ka thlen chuan ka thil ton chu tu bulama ka soi du lowa achan po sakhi kha alen e mawangin keimana ka nge ka du wangani atuk tlai lo ni chuan dar thum bor vel buka chuan ka kal le ta ma se ka zau thau deuh ta thlat maya ka nge po ka in ring
ka phur khop mai amun ka thlen chuan ka thukai le ngal zata ka thuta tanga reilawa chuan ka ni deuh chuk mai ka bing deuh mup mai boka reilawa chuan ka piamaya chuan sakhi hian thawm chu aron chhual le ta thawm aron nei china phei chuan mak deuh mai hian ka oma ka hlau ho lo tiro ka chianga ka thlan te aron tla sakhur voi khatma la nei ngai reng lo kha asaron chuama ha batangin ka zam chhein ka khur chhene kher mai le ka khawmu te chu a fialawin ka bing chuk maya ka khawmu chu a toy tuk thei reilawa chuan sakhi chu ron langta hla taka mu ang mai kania anuwa chuan meichhia ni ngei tur hin ron zuya ka khawmu chu a fialo ema wang chuan a hmelero ka mu chiang thei hlowa aron hnai zela ka khurna sate ma wang chuan ka chilai chu ka tin ko zo lo chu ni ber mai sunhu noi zola chuan sakhi chu a te maya ampul maya chuan meichhia po chu om reitok fangom nuwa chuan anin hera anron kalna lama chuan an kir le ta ni an liam hnu fe a chuan kapa ngai ve ta chawa an hnu ma chu ka zuk zonga ma se hnu ma chu pakhat te ma an hnu chialowa thilmak ve tak chu ni thlara ure thei thlachuak le thlashang te damlai thla le aram huayang chi te hi chu kalo soi ve fo to thina a hriat po ka hretam ve viau to ma se tuna karon soi tur thi hnu thlachuak na men lo va hre om tuar medi ratem lokemoti mai turang hiana thom rap thlak le chung te ta na hriat hre om tur thom chua hi chu kala hrengai hlowa tin min hril tu hian atona ni bik lowa midang ka tanga hriat chhol ni wangin tu ton nge ania khoi khuwa thil thleng nge ti a hriat theilo wangin khoming le mihring hming ang chi te hi chu karon phua chok mai do na tin chumdanga kan lo ti pho to angin kema to nangin karon da le mai ange sangni som pariat kum mai thil thleng kha nia kan khopa pakhat zama kan ti mai palian pa ngai takle sa thanel nol tak mai chu azan mu chung ten an kai tho zo ta reng lo mai a thi chu anita der mai chu tianga engma na blog em po omlem lawa boral ta chu a chung ta chuan an sun an tur thiam lo hle maya a tra po an trapna savio mai pujama thi ti an hriat hian jing lam dar na bor velania a theyang angin khualan chung te omle kho chung mi te chu kan hanin pun kuala kan khuwa tanga hlataka chuan chung te anu nei lem lo bok nen lumen kher lova ani la na vui mai chu kan tum ta ni tlangwa lamten thlan chu an han lai tran ta nga la khualan chung te po anon thleng ma bok nen ti nga yang ang te kan ti zo chuan tlailam da thum vela chuan kan vui liam ta ni zana ron nia oemeleng khom chuan hazui nga la oemeleng khom kan ban hnuwa chuan khohar in riak ho chu an lut zat bok len khom zuwa chuan kan in lama ka honga ka chaw ve deuh nen kamuwa kamu hil ngal mai ni ang chu kamang lama chuan eng mo ka tunga kamu hil mai thei ta tlat lo zandar khat vela chuan kamenga zun ramte thiarin khuma chuan kamu meng ran mai phone kanina engma ngai tualem lo chuan kamu le maya chutia kamut lai chuan kan komchar lam thlan mo lama tang chuan na men lo mai hian patling mang ang orola ron ri chuak ta ring takani ka thowa kongka chu hong po na chuan thomom na lam ngai chang chuan ka ding chuaka thlan mo lama tang chuan pujama ong e mai chu ron ri chuak ta na tuar ti por hiat viu maya achang le atrap lom mai achang le thom chu atop le mak thinang loya thomom na lam pan chuan ka tlan thuaya thlan mual ka thlen phei chuan pujama chu a thana chuan lo thuwa a taksa chu thakati nge aloin hiat kol na samaya aum po om hle theilowa achang le ya chuan tal kuala a taksa chu a thakwiya wani karing namin lo hin lo ra ka kan awa kauna lam po chu aron ngai ven theilowa le ya chuan azang thal zong chu na muwa atal chu azoi tiala athom po chu are tial mai bok darkar khatnu vela chuan azoi nok maya o po chu achua pe to lova zoi muang chu taksa chu aral tiala abo ta dai mai ni chu karil ru chu kal tui kher maya
puzama te hi ke ni ai chuan u hreta ma se akomero kein kom hnem man ve vi omaya patrong kam thiam takania patlom ngai takani bok ma se aril ru hi apiang solemoti mai tur hian hur herna sola hina kalna hleya kabial nu te hi ti lovin ka chuangai lo ti te le mi nu ui re thu te hi asoi tamber ania hei ba ka hian anna rong ema mi thil tha anui ngoi turatan mi thil tha anui ngoi tur atana hlokna po omlem lo tur han kalpa mai te he chinga he tinga thi nu om dan po hi adam laya anunna azelo lu tu ka wangin atua lok ni maya ka ngai ani tha ka mu he thil ka ton na hi la rei lova amak ang reng khop mai kan khua chuan kan khorama chuan an hla ber mai lung chuan ram chu an the wangin kan chung kwa chuan kan huan ram kan wata kan huan ram hi khua tanga dar kar chan vel kalania kan khoja puini na in person deu wangin kan huan ram lam hi chu are thin viu mai thung achang le ke main ka phe thina achang le kanu nen chuan kan phe mai thin zan kha chu ke mani khobi grupa chuan jail tang tlan chu kanum thule kan khoram lama aron tlan chhiat thu chu anun posa chu thil zet chu ram hule thasang ti vel ai ka hlau ani wangin kan lo fe po chu ka phur fashan lova atuk jing ron nia kapu chuan kanu chu an lo lama fe tur chna ron soma engma chu ka soilo nine fe lo se zong ka du viau mai ma se ka du lo dan deuh chuan thila thlenga kanu chuan mama nang main han fe la kei ipu te lova ka han fe ve thunge hatia tu chuan te kan bar kham nuwa chuan kan huan ram lama chuan ka kalta ni kom chu anuam thei de lo maya ni tin ka kal fo na kong ni ma se ka thla chu amuang thei reng lova ka ding le ve le ka hnung lam chu ka hoi ton sek mai achang phei chuan min bi thlaring tu om tla thian ka hria ka kal zela lo ka thlen chung ka thla chu angam deuh to na in alangam zan lova ka thil ngai tua chu ngai tua ring ka du lo wangin pasal tha thon thu te chu ka ngai tharing mai ma se are thei tak tak lo chomada som pakhat vela chon mei chu ka zu chola mei ka zuk chol lai chuan ka pia chia ruam le lampang chhawa choi pakhat hi lo ding reng mai min lo thli reng maya kalam chu ron hoya amit chu a khap hau lo le ngal karil ru te te chuan zel tang tlan chu kan soi chu ni karing viau maya ka chem kwal chu nget taka buanin kain ring ru ang reng hle maya ma se zel tang tlan chuak chu ani hau lo ti riat takin kain ring lai chan chu pa chu mit khap ka lek chuna bo da dai mai ni chu akal na chin reng ka hre hau lova kamen boi viau lai chuan ka chhak mai tlang zol kaum na tang hlam ni borvel thinglu bula chuan alo thu hung mai le magdeu mai mit mu reng anei om ka hrelowa min mu ni ti hriat tak mai in kalam chu aron hoi reng loi sia kading chuaka thian pa tin kan lawa ambeng chu ati che zau mai mi ero achang lim lova thinglu bula a thu deuh reng hnuwa chuan a petek nul maya ambo zui le ta dai mai ni kha thla khan engwanga meron tlo ve nge ni ka hre hau lo ama kha ka voi khat mu na hani nge ni in sang bai lalrin pui zo te he thil hi atak takania ma se ka tonero ani lo thung ka thian pa tuna rongbol tu ni toina min hrilania amai ro chu tinga han hlau lu tuk turang chi kha ani lem lo bani ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da ma yange kumsang kha zakwa samkua khan manipur atang mizoram vai reng te a hian kapu ten min ko wangin kan pem chowa chu tinga kar khatvel kanom nuwa chuan in lua tur kan mu ta hlau mai chu in chu khati hun lai ngai tu chon tha takania anei tu pa ber hi thakat liam ta khan alo thi to lo ni a chung te chu an pu te bula an lo in son chu aveka wangin kan lua thei chawa lo ni ya mantlem te in chu kan leita ni kan chung kwa chuan pathian mal somna ni atiin kan himtlang le maya ma se zing tin hian kan thenam hnai vai mi te ho hi anon kal ji maya zanin lamte in mu tha theiamo te miron ti ji maya keini la khan engma kan hrelowa mu tha theye tin kan lo chang ve ji arengot zelani
thakhat kanom tlingvel chi ang tia chuan zan khat chu kau naute zinga au pa ber chu zan lai pel to hian aron au ta vak vak maya anu apa min chan ru ka du lo ka hlau lutuk aron ti vak vak maya kan chung kwa chuan kan har vek maya kapu le ka pa ten mama enge ni kanom ve reng hi an ti chung point ala au vak vak reng maya kapa beidong chuan tirau I tong trai angu tin kan tong trai ta tok maya kan tong trai zowa chuan ka upo chu aron harve mai bok kanuin mama enge ni muwa in lau em ni tina zo da ka u chuan kan tuk be lam chu kokin khuta khuan mi pakhat mihring nge zong po ka hrelo mul thuap mai hi aron thu ka muwa min chiat khum vak maya ka hlau lu tu ka au ta vak ani kha miron pan naya ka ke tangin miron zen chhowa ka that don che engatinge keina ka phalna lovin in lo omve min tia ka hlau lu tu ringut in ran thowa eng moni in ran soite po kha ka hreveka ma se khatianga in tong trai lai khan kha mi hringe haram huaya kha a mela hlawna mela lang ti hriat takin tukbera tang hian a chuak le ta ni tin kanu hne na chuna soi ta ni kanu chuan hlau to reng su pathian in kan tong trai na changa setana tir ko ten ti boyan tum chea aron chan chuak che noi chu hatia mumai lovin lom thu soi tong trai na in kan tong trai le ta ni zing khoron war meu chuan kan thenom tele kan veng mi te chu ron tlan khomin enge ni jan khan thlenga mama te kha au vak vakha kan lo hria an ron ti sap mai kanu chuan engmani love mangchhia man wanga ni atina lo chang hloma ma se kan thenom pa puliana chumi chuan min zo uluk em wang chuan kan chan chin chu kim chang da bin kanu chuna hril ta vek maya ani chuan nui chungin thilom dan chu min hril ve ta ni in ron pe ma thakhat vela khan hein nei tu hinat lok om mi lovina thi thut maya chuta tang chuan zan tin hian a hrang ji ni ome anu puile pha te pon in hi lu azui ngam lovin an chua santa kha niya nangni in ron luwa engma ti lowa awm reng mai kha makan ti tlang vek zo kasin hatia kanu la chuan a ho e maya ring tu kan niya sedana ho te chuan min hlau le thawang tin a changa